Ole in zawhna si bai vek ole du ami ka nia tu na hian aida cruise line German base ka thok me ka second contract na nia ka video ma sa te update ron soi ka tum thu ka soya in lo ngai vina lo mom lu tu ka te chuan in zona te tam em em atun tuma hian zona hlomin koron chang do na a chan chu I zona in ang atam em le in chan sen malmala in chan kim ahar awangin tuna han hlomin koron chang do na tuna harin ka tong rang khop maya ngai da thlak dang khamilo thiam sa ola video ma sa ka shuna sa tol tu ka minute thum chung in zona poimo ka ti zolang hi ka khungleng lo chu wang chuanin khunglen ka tum don na rang do don koron sei don ani ke ma tho chho dan bi khi chu ril sa shan pain koron soyang a hlomin a thui deu hlek don na wangin ti chuanin experience nga hi kungkhat experience 5-star hotel am 4-star hotel a in yang F&B housekeeping spa te poni ro se katiang kha ngai vek o experience angai vek ti chuanin class 10 pass tan hotel b ka atho thayem ti khania o atho thaya class 10 chau I pass ani po in hotel management izirin I thok thai ti kha ti chuan khongi hotel management zirna mun tur khongi izirna ti kha ala tam boka ke chu am hotel management and consultancy ya ka training a thlathum course ania kan zirlai chuan sang college zanga kan choi tu na chuan man khalawin update to me thaya chuwang chuanin an IG page ate lowa biau lowa zot fiar u ti chuan PC consultancy ti te po kha oma khang te po lowa biau la tha ka ti lo tu kha po kha o tlina har sa biau em ti zona chhanna har salu tukania ma se zona tambok si nia a har sa ve thau ma se chutianga hei thil har sa u chwa bi kan kha ani lo tum chuan a thei ang chi kha tu pon in theiang in tum ru phota in be tang chuanin har sa lo ol ai tak han ti do ni la ani box si lawa wa har salu tuk ang kha ni chang lawa tum phot chuan thei vek mi tam tak pon lo kal to ke ni po kan kal to nang ni pon in thei in tum chuan ti chuan in medical hi kan boy ko maya mit big po hi zona tama mit te po tar mit wa ta po an tam in mit mil tur tar mit in wa khata in har sana omlo ni chuanin a thei thau beng po hi I a chu tianga en lo tong shet tha thei pa ngai kan ni chuan chu po har sana karing che lo cruise line zirin ain ang lo thei ani chu kha po kha cruise line zirin han kalulan tum ula I in thei be em emang kumbithlia omem kumbithlia hi a omna sang khop mai mi zo tan lungai na omlo ma se hotel kan lu don bi ka khanin hotel bi ka chuanin asta dona kha chuanin ni sari nge nin ka siang ni re tyang chobor belania ma se longa lu dona kha chuanin har sanna omlo kumsom lu thleng at nge somnga te bor ve cruise line sir bok anyang chu po chu sang khop mai kha ta chuanin thlapang lo pot ro chuan department sang spa big housekeeping big lu dan tian tia aludan kha ashang bi ko om chuang lo in department lo te po kha experience nei phota agency manga wa aplaya wakal me tu airborne agency tangin ani ka soi zo thei sha me bye bye u